to mai la hun gan du tho train si a masa in bs theri local lem a local chuan zai tur khan ka han be se dewa no na kina rem chan no ko turin puzar te nen khan attract play te ngai chi ni chon lo in be fel mai se langin thang khi lama khian kina hun rem changa pathian fakna lamin sak turin kan be se do na chuan puchan hima lim en atanga local kha lo thleng to em le lo thlen to chuan khung in ban perse kan mu mai lo gnv chungchang min soi sak tur khan ani kha kan be se a gnv a hilton experience aton hriat soi tur ngai thak tur oma chu ani ne na tang khan hun rem changa kan ngai thla tura kan ngai boka khang te kha kan soi ma sa duatin voin khanin Hnupui lian deuh hlek le district capital atanga local te kan hanin din tir khani a kan hanin hrechianga mun hrang atangin kan local khom na sa hle maya alrom kan ti tak zeta kan hriat mai theya poni sapui ti te ser khan ti te kor tha lam te po sakor dai ti te kan lo thanem em mai kha lo ne mun tin atangin kan local khoma kan lom tak zeta ni pathian chunga le in chunga zaina hian kan ram chan ngai zia le kan ram ta na ke pe na tul to zia hrechiang tu ai zola buk khom mai lo mun tina kan omani ti achiang in kan hria lomom kan ti tak zeta ni ti kha kan soi masale du bokani pathian thu chiarin ningai thlang Thessalonica khuami te hena tirku pola le khathon pakhat na bunga chang khata tang hian kan chiarange amai ro chu nau te u hun le ani kong thu te reng ziak sak chi u in ngai love lalpani chu zana ruk ruang in lo thleng don ti nang ma ni nge in chiang takin in fresi muan na le him na tian soilai takin me chenau ve angin chop le chila boral na an chunga thleng anga an pumpel top lowang di zawng khani se thu kan chiar talal pan gan za tan mal min som sakro se amen pathian ma ko ni trong trayang Lalpa chungnung ber kan pathian min mangai tu iming ropui kan choi moya kan fak che mitling lote mi fel lote mani kan tlin lo na po kan in hriat ve aya min hrechiang jok tu ini rong bol turin min ko chuak ve thina kan ram kan hnam chan tur po in midang ruat lovin keini ho tho himin ruata kan kova mo phur na ihlana malsawm na ani hrema ila lalpa len chuak turin nangma bokin chakna min pek lo chuan kan len chuak zo lo zaina po hian nangma awanga imidin na le imisiam nangai poimo local khom hei zong mai nangin min pe kan lom hle mai kan zon thewa kan mo phur na te len chuak thei turin chaknai na tharin min thuam la lalpa chumia ta na kanin buat sai na ni turte chumia ta na lalpa kan thinlung ngai tu na te du dan zonga hruaya zel theina turte in I thu ten kan in fui tonin kan thiam angin kan chanchin hriat te kan in hril ton le don ani heng zong hi I ming ropui na turin le he ram I mangai ema ilal na ram lo thlen theina turin khongai takin mal min som sakla he hol tu na I ming lam na ta na kan man me po hi zaina hi ni tharau thiang lima apum puya kil tin thlenga min op chua sak tur che in le min ti buai thei tu kan hu thei le thei lo tharau bo ruak zong tharau in do na zong nen lama min ne saka min hum saka min ven sak tur che in I khongai na kuta kan Lalpa Kristai suamingin kan ron la ne amen soi zum vele mol phot mayanga ka soi zo hianin ps theri kha zai turin lo in ring phot mai sela tha ange voin khan kan soi zuai to biometric enrollment chungchang hi soi tulin kan hredewa ati to tam tak kan ti po kan in hrethowa amai ro chu apoimo na te ani phungte chiang le zual zoka han soi hi tulin ka hriat na thilmoi lo ani em lowang chumo keipo hetiang konga ka lo kal tran tir na hi ti te ang sang ni le som paruk vela ni tain ka hria khata ka sarmon hetia YouTube pa te upload ani ma khan
an lo record lau maya chu in thon kualin Lalpa'n malsawm saka biometric enrollment chungchang UID kan hanti chungchang ka soina awanga hetiat Lalpa'n min hung chuak ve ta te hi ani kha YouTube pa te en tur te nala om lova chungte wang chuan han soinon le te po atul ni in kan HRIATin khang hun lai kan soi hun lai le tu na kan thil ton mek te atak ramani tina kan nun phunga in anglo tle madang lam ta hret te ma kan lo son hret to na le kan tlak bal hret na lai te po om bokin ka hria chung te po chu han soi tel tulin kan hria zaina hian atito te deu so tum na lam ni lovin he ram nu chua atul ji he kan thinlunga lo tlak mat le zual be se hin han soi tulin kan han hria soi kan tum don ani nichina pathian thu kan share ta ka kha abe chan pui beralal pana ti ramin pek ani muan na le himna anti lai takin tian soi lai takin me chenau ve angin chople chilin boral na an chunga lo thleng anga an pumpel lawang ti hilal pana min pek ani asang ni pakhat kuma September ni som pakhata al qaida ho vina World Trade Center ten sut chiat bor atanga ka buai pui khani Daniela le khabu te thupuan te tikhan ka phak ang tokin ka buai pui ve ka zir ve chunglai chuan Aadhaar ti te biometric enrollment ti te kha HRIATin kan la hre phalo shrim khani khang lai khan khovelin chin chiana mu mal alem siam the ilo alangai tu atul tur thu hi khan boru ka wang khan Lalpa'n min HRIAT tir ve to ani eng tiang in nge local don ka hre pha ni haulova amai ro chu ka lo zir ve ka lo hre ve miau mai ani achan chu khang hun lai khan adi telin soi lo mai te ang thona lian tak passenger zatel phur thei kha an hijack thei ani thi chil tu te ka chu hrem le chuan turan om lova thlona accident khan an thi tel ve vek maya amai ro chu airport min lo en dik thin dan thre chiang tu te chuan an film khurzia kan hri ane kan chuan na bula kan ken thei ipte kan ken lu tur thlengin keima ni nen lam X-ray khol kan pal tlanga metal detector an ti thir lam chi reng ken lu phal ani lova tin bom te po atui rila siam ananga siam te lo ni thina wangin kanin hnoi thin lotion kan ti ang chi tak ngel tui nang po ken phalani lova chuti khop chuan an film khura tin kan khoi phak mi to lo tur bung robo man phur bo dei tura po atira security X-ray nuaya an pal tlang tir veka chutiang khop chuan an film khurani lai khan mi zatel vo be theina tur ral thuam kha thlona khan an keng lut theiani chumi om zia chu apoi khoi tu te tak a thlona mi phring a thlona chuang mi hring han vo beta thi chil tu te tak kha chu hrem tu rom to lo ma se airport an lu tlang phal saktu te khan in hnam hnoi mi enge mozat an om ti na ni tlat mai ne ral thuam kha zat ne na lu tir du tu mi hring khan om ti na ni phum ru ti na ni chung mi te chu an zong zui renga ma se buai thak ta em mai chu nia an HRIAT le poi lo khoi tu lo lu tlang tir tu nia an HRIAT te kha han man do na han hrem donin mu tur an om ta lo kha buai thak lai ni zel ta ni passport san an lo ne ya America khuwa le tuini na passport ne ya khan ming khanin Pakistan mi le sa ni na citizenship khuwa le tuini na lo nei tho box sia ti khan passport kha kan rin berani si passport lem siam theiani ro pui mai sian thiam si chuwang chuan America rama Abdul Ali lo ni tang sela kha an shrem tur mi hringa ni ta sela shrem na an chui chungin Pakistan alo thlok chowa chuta chuan ming hran alo in vu adeya Abdul Rahman alo nia
chu mi khana ni tak da ya wang khan han shem ngot ngai na a om lo wa han man ngot the ni to reng lo mai ti khan heng terrorist kan han ti mai ho hi an zalen thei em mai ni poyan khoi thei em ma sarkar sang ram sang passport tam takan kol treu mai ni chuti anga wang chuan mi pakhatin ni na chin chi ana fel tak alem siam thei lo America ram thanga chu India a po thanga Burma a po thanga China a po thanga ani reng na tu ra kha dang lam ve thei lo le copy ve thei lo wa kha mamo ani ala ni do na ni ti kha chung khang hun lai khan sang ni pakhat khan lalpan min pe ve ni chu chueng tik nge lo chuang o ti hian ka lo thlir lok ve char thin ani chu tak maya chu mi hring chin chi ana number local tura ni kha ril ruwa kha na langsa wang maya ka lo thlir lok wang mai ni engtika nge lo chuang hrelo mai la ti khan hun a local zela sang ni pariat kum ni ta in ka hri aputi pachi nga khan lekha bute kha ron siama chu asem kual thin ta a kapa hi alo pe ve a ka lekha zir chol ho kha kapa in hei isoi ve fo thin kha ani ta mel view mai han chiarte a in mil khop mai ti in milo ko muwa kapan chu Aadhaar chungchang ka HRIAT ma sak ber na ni chu ta tang chuan hei nge hi ni hi in ang lowa mi hring min chin chia amal te a min chin chia na tur local tur chu hi ni hi ti kha ta chuan ka lo mebel theita a ka lo khrachiang theita a chu kan ram hi Christian rame ti loin kan film khur lo ka ti don nge kan in zirtir dana fu lo lak lo nge ni ka ti don nge ni alo film khura te zo ka kha mu sit kan han lo ta tlat mai lai kha buai thak ta em maya tin takin thua ka soi fo thina National Geographic Channel kha kan lo kan en fo in ka ringa tin Discovery Channel te po khoi channel mo bera khan mi hringina mi pui nol pui kalphung anga kalve lo kan hre zia hi anfin fi ani room pakhata hi an banga thil hring an tara chumi thil hring an tar chumi som ni borvel hi an ruat loka an zinga pakhat chu an ruat loka ni ti khelawani an ron kai lut vekan vai chuan mi som ni borvel chu an shil loka te khan kha banga an tar rong hringa kha asena ni an ti vekani an shil lok velova khan ama ni lo midang zongin hring ni in mureng ma se asen an ti veka wang khan abik midangina an mudik veka aman mudik love motia inrin helna neita a hring ni reng si kha a chunga a ompui te zong in asen an ti wangin asen ti vering utani chu mi hring zia ania chu chia mai chu he thil chungchang a po kan ramkal phung ni hian ka hrian ne sarkar thu chu local ma sabera adu in ti se adu in ti su se ti ani vo in thlengin ala ding tarenga ti chungchuan kan mi malzalen na theu han man theina rem chang ani lai khan mi ak ruala ak velo law khan ngai tua chiang man lovin tam tak kan kal ta ni ta khan chu voina po hian kan saltan na ti nget tu alo trang ta ni kan shan bik na pathian ina abi ka min siam na akha tu te kuta emokan kol tir ta tlat mai ni nu chua tu la ni chu phal lo le mai la tu na hian zuk delete le ngai na to lova chu wang chuan aram chop hian kan nuk chua kanga anta na hlut na nei lo tura kan siam atul don ani tuna hian sakol number ani epo kan lati chuang lo ala ni lo kho mai a sakol a pola chuak lo amai ro chu aron kal chho zelanga mun khata da khom to ani awangin nakina mi hring pum pui khovel pum huap pathian thu a alo lu le huna chin sia don engdang hi pedon lo khatami kha pedon ani chu wang chuan chu hun khovel pum pathian thu min kai lu le ma chuan nu chua atru la ni
จูมีวางจวนvoi na po hian tam tak chuan kan hre thiam chia lo ni te pon khria ta kan hre fu chia lo Aadhaar ti to sa thak vek te kan han kalpuya ke ni te ati lo le ti ten rong kan han bol ho te hre thiam lo te po kan oma ma se kan Mabiaka ral kheldar kan lo volok mai ania voi na hian ke ni chuan aman hun tak tak tura kan ma lo la thleng tur khovel pum pathian thu lo la thleng le tura tan kan buai lo na tura tan i lo nuk chuak ang uti in ke ni chuan ati to le ti lo te khat tu te ma thlir lovin ram tan ti in kan vai dam na turin ti in i nuk chuak ang ukan ti ni kati to poi ka ti ka nom mai the kati to poi na ka khelo la ti reng po ka nom mai the poi ti lo sate ma se a huna lo thlen huna a in chirin ba na chen ma in voina hian ke ni chuan a poi ti mia lo thleng hian nu chua vek kan du tho tho vani chu kan tum dan ani to mai ne chu ti anga ni lo chuan ka mangai ka thi sen zom ka chipui a boral mek don lai a boral na konga zo mek lai a muang taka thu le le theya ka in ngai lo tlat mai ama na oye mo oi lo ve mo adu lo chung lota an nuk chuak tlukin nu chua tho tho hi kan du ani chu kan ril roput mangani tam takin ka thu HRIAT thren khata lota le Abraham chungchang in thren darnan man ruan manga pathian thu soinan an mang ni in kalo hria poi ka ti khop maya kan soi kim thin si lo lai te hi poi ka ti a pol ramala om te sa thak veka Aadhaar ti to te sa thak vek na rem changa mangin Abraham le lota chu tir chuan an kal dun nge yalom kan tia ma se an ran rual ten lo tam ta ka chuan tui in chu reng in an ran rual pu te pon in hau buai ta thina chu wang chuan Abrahaman lota ne nai du lam thlang la ikal lo na lam lama ka kalanga tia ti chuan an in then ta Abraham le lota om dun reng thei lo tia kan rek bunga poi ang reng khop mai soi thuan tlin lo hi Abraham le lota chungchang kha kami soi nan khan kan mang don ro ro ani chuna to prak thleng soi taila lota khan Sodom phai zol kha athang nge ya Sodom lama chuna puan in zara zar zom tange ya ma se Sodom le Gomorrah ti boral nani alo thlen khan ama na du lo sungin lota le achung te khalal pa van tir ko te khat anu in an la nuk chuaka an la him sham nia voina ka lo sa thla ka wang hian lota kha thi reng lo chulai chu han soi tlang lo lo sela chuan in thendar na ni lo hian hrui khat von na hi min soi pui tho ka ring kan du china kan rek bunga tin ni mai maya chuwa chun zaina biometric enrollment chungchang ka soya wangin ati to te ka deu so ni lovania min hriat pui don nia karil ruat hodan taka phei chuan a hriam de vem ka khelo ati to ngat phei hi chuan independence lo hi an lau le zual le tura ka ngai chu zok chu karil ru ni achana chu tuna po chonula ma khan kan soi to a kan phone te aron tha chho zelatin media te kan mangchang kai na sa to a kan chan chin te han post nan te chumi khami chu kan tlo kan tia kan thalak te kan han da lut zung zung a thian le rual te lo mu ve a te kan han tia ke hi ka tun lai lo khop maya sang ni le sombor vel khan Facebook hi kative trana ma se thani thumba kati ma in karil ruwa trul ti lo na le nakina kan chan chin chui zui vak vak tur om tur du lo na khatiang sang sang awang khan ka account ka delete le veka orkut ani lai kha chuan orkut kan man ur lai kha chuan ka khoi ve viawa chuan mani deuh khan hei thali vel chu ni tong Facebook chu kan ti thave le a chan chu pathian mi te tu na kan thil han buai puya wanga han hriat bo ngai te le thian lui te han hriat bo le ngai te omaka hriat awangin khovel changkan na kan ti heng local te po hi bo duam lutuk le ti lutuk po apoi chin ala thleng don ani ti voina chun hulama kan ngai thlak to khan chu pathian thu chau lovin tekhin thu pakhat kan soi lenga thil tak tak thleng ania Mumbai ya chuan in pakhat an rok fek mai ni an zin hlanin
an nei lu zawng tu ma nan hre reng lo an hoi nan hre chau an chui zui ta a kholaya CCTV camera kan tiang chi video tha lo la thin te tangin tikhan police in rei takan han chui chua nu chuan arok tu te chun manta arok tu te na an dop nan soi chu engtin nge he mi te hi in rok don ni hian an om lo vek ti in hriat thei reng avai mai in ru chuak dap thei henga tingen ti chu ta an zon an chan na chu arok tu te chuan Facebook an thil post atangin ani dai ni kha in nei tu te khan Hawaii a holiday kan mangani ti kha member tin mai khan Facebook an thala kan lo da chuak chuai loma hei tun lai kan ching lu duk thalai pe chuan about now kan han tia tu na ka om na chia tia kan va pholang zel ani khatiang khan chutia an om na chin an lo pholan vek India rampon an omani ti kha Facebook atangin an lo hria in khasung mia lovin tu ma veng thong len lo varok fai vek ani chuwang chuan Facebook kan ti te media kan mandana po hian zong lang vek vai in pho duar ni poi ahun lo ala thleng don biru ka tul hun po thleng don zaina po hian ngun takin amang thin te vek kan ne kan ngai tu tul khop mai mania CAB do dalna po amit sha lo kal dona kan thil hanti ve tu ranga po khan thil hote anga lang pondum lo sin mai khani ma sela amani vela tangin an ho tu nu ber arlal mingliani an tia an vil char mai ni zinga nen zana nen a bethel namuna nen laman zui vek chu ka soi tum choi he ni kan khovel hi kut pha a da a an du namun na piang atanga min en thak phak hi an tumani kan khola ya CCTV camera tam tul tulang kan biometric data kan pe vek to boxi social media kan chanchin engkim kan pholang reng boxi a min control min salbe tlat na tur kong hi ke manin kan hon sak char ani chu kan in man thiam a trul kho mai kan khovel hi a in kai noi thui khopa kan khovel hi tuna hian mi pui kan tam lutuk an ti renga khovel ina apek thei thai te ei in tur te boruak tha te thleng hian kan in dai don lo kan that nem tun ang akan pun chak zel chuan kan in dai lo hun hi thleng thuai don chuwang chuan ke kani ti in tia mi bik mi ho sa te mi thil ti thei bik ten mi re thei te tel ve lo na khovel mi tlem te ina du to kan no man nuwa man chen thei na mun tur khovel hi an mi thla ani ti hi zel din thu bol mai emokan lati cheu chuan kan ti sualang antan kan nok sak ter to ni adik tak chuan chungte chu kan film en fowa hian an ron pho chuak fowani film pakhat tu nai dewa chuak alo en thang chuan kan ve fo in ka ring sim ka ta thoni na sem chuaka chuan ami ho safal te chu aru kin cricket a leitira ti chuan mi ho safal aru ka cricket a leitira te chu khovel pona theng renga a thlo chua pui ri anga chumi chung chuan asim kat pek ho chu a thlona lak the ni wangin le internet chumi khami a thlona man reng the unlimited kan tiang chi du zat man the ni wang khan a thlon ni boxi chumi zong in an nei vekanga chuan chu asim kat mang chuan film ani chu okasoi chu asim kat mang chuan radio active race mangin an sim kat thewa chu avati nunganga chu sim kat atanga rei lo chuak chuan an nar fa khoi buayanga an nar fa tang chuan thin rim na ron siam tu wakha kan thisena thin rim na ron siam tu kha chok thowanga ti chuan
akhung khom ve lo wa te kho ve la om zonga chu an in sualanga an in that zo vekanga ti chuan chung ho thi fel veka chuan khovel thol taka da thak le atiama chung film te chun siam kha mani loka po until to mi rukin an ron zepru ani ai robot film te kha re to nia Will Smith a chan na kha khovel pumpui mai kha robot nuaya akun tlat to mai ni engkim mai kha anti tur zong khai light kanan ti enga kanan ti thim tur po robot thuak nei ang chuni lo ma se hetia ka me tluma eng ka me chole a thim kha keima thachak na tlem te manga kholina mi en kol na ni khatiang zel kha na sang tultula tu na kan kar ho te hi changkang to nia tu na kan kar ron suak te hi phone atanga thun zoma phone atanga ti nun mai thei te hi om treu to ni kan kar te hi an RFID chip ron chom sa to a GPS ne na in connect veka khoya po kal do ni la kan kal na tur khan chulu ti la kan kal kong toy bera ron zong chuak sa min ron fil zet to mai ni khol zel chak na mang hian min sal bet zela kan chungchang thua tam theyang ber lak lua min sal be char hi he khovel hian atum kan soi fo trin one world government khovel sarkar pakhat lodin theina tur man ruwa vekani chumi tan chuan ui ho lovin kan ni na bik te lalpan min pek bi ka kha lo peto sia kan rama hian atam zokin kan pe box sia chuwang chuan eng din muna po dingila khovel pathian thu aluk tlan le thei huna chuan ka du wang ni to lovin ka pek to na tena an pek chon vai chuan saltang kan ni don sia nu chua chu tianga thlen ma chuan atul hle kan ti ni chuwang chuan film khur angai tak zeta film thuin ka ti thina then khat changkan na a uminan uma azuanin an zuan tir line keinin changkan na lo thlenga piang mai kan hno le moti turani that a min ti poi a om ve reng mai a mai ro chu tun lai dan ti zela poi sak nei lo hi chu dik lovani tun lai dan ani awang ringota kan ti ve vek lo chi hi omani lalpa mi te tan kan film khur ra chulani nichina thessalonica le khathona kan chiara po khan nima sela ke ni zong chuna mi kan ni awang hian rin na le mangai na ong pho chu ha in chandam be se na chu lukhuma mangin ingai ven zo kang u ngai ven tura be se kan ni angai ven lo tan chuan hriat ngai na po om lovani thin renga ngai ven hi chu kan mo phurna ni ve ni lo ngai ven ve tur kan ni tam zok chuan kan ngai ven lo wanga ni khop tam zok chuan kan nun mop lutuk wanga ni chu po chu ti hian kan soile te anga hreber omang zia zangin kan tile tuk mai teang kalo hriat vedan china chuan thupuan hrilfia na te lali suwa lo kal le na chungchang hrilfia na hi atam khopa chu ta tang chuan za som sari somria don hi chu ni ka ringa achia soi thei chu ni lowanga khovela theologian ke kani in ti ho reng thu ziak le soi a hian mithiang lim lor kan ti fowa hi sakol lalram lo din ma atheng tura in zir tir vek kan ni apo man nuam khop mai chuwang chuan ngai ven thei mi al lovin kan om bokani chulai chu mi soi ngai thangot lo le mi ziak chiar ngot lo hian mani thewin thupuan hi chiar ta ila chuan kan fia deuh ka be sei thin True News ho khan YouTube pa khanin lo en veula True News ho America rama mi te sa phawina channel an nei ve khan an ron ti ve nge kha WhatsApp a thok khat line an ti lar kha Mizoram chungchang le biometric enrollment chungchang sa pa panga ina an soi ho na kha
a om kha khata po khan an ron ti ve chia mai India rama chuan biometric enrollment rampung huwa pinakal to a chuta chuan Christian zinga po za aza Christian ram in ti trin Mizo ram po in an lo du thuam maya ko khan thlengin apoina an shelova titurinan in zirtir zoka chung zinga chuan mi tlem te du lovan oma mi tlem te du lo te hian an ti dik zok ni na langa ama ero chu ke ni nge po hi America ram nge po hi Christian tam em na rama hian anti huna thleng ve do na hi anti huna chuan Mizoram ang tho khian za asom riat som kwa hi chuan kan highway thowang a anti achan an ron soi chut kalo soi thin chi khani tuar na pumpel kong sakol lalram sakol ngai sakna fin fia na ron thlen ma a lalpana labo dai turanga kan in zirtir thin na wangani chu zaina hian Bible mangin ngun taka en turin ka ngen cheuni alo la en le tur zong po thupuan bu ka ngun takinan enila piming te anga arila lalpana shilfia na kan dong phave kherlo mai thei ma se abung in dot dan ringot atang po khana chiang lalpami nuai khat singli le sangli chin chia ma sabera chumi nuwa chuan chin chia na phel chumi nuwa chuan totorot ham nuwa sakol lolan nuwa chin chia na mi zong chin chia tiratum chumi nuwa chuan lalpa mi chin chia nuai khat singli le sangli ten lo lang le chumi zoa khovel bu seng chu chuin dot chaudan ani chuwang chuan sakol lal ramalut mi alo tura khovel pum huwa pathian thuwa kan lut lok ani chu sakol lal ram alut mi alo tura mur chem chema min ladai tura kan in zirtir na hian ngai ven theilo le fim khur theilo vin min siamani zaina hian ngun takalo ngai tu non ve turin ka som tak meu cheuni kan hlau mintia adik khop mai kan hlau chu ni berang chu amai ro chu hlau kan soi du dan te po kha dik thin lo wang te po ni ve bok kan ti du lo chan ber chu lali suwa kan lo ber wang ania lali suan lo ti ro u emo lo ti su emo ati akha zom kim thei lo ma ila thil lian pui tual tha te ui re te khatiang chi te ang zong nen lian pui kan nar te ang nen khan sualin thup zong nen filim seng lo ma ila kan hriat chiana kan du thana kan lo ti lo thei te zinga tel ve kha ani pal chuan i suat hu kan oi lo kan hlau mani chu kan ngai tuan no na ta na chul khop maya kan khovel hian chulam chu apan ngara security system tha himin ron hlui char ni min ron thlem zel don achan chuan tumang takin thil kal theini sela ruk ngam chi ni don lova mi pong sual ngam chi ni don to lova tual tha ngam chi ni don to lova mitin mai kha chin chia hriat pui kan ni to don awangin in ven himna atana anthil ron duan chua chon a thafam kim ber tur khan itlak thung sini chu tak chuni china kan chiara khana lo soi muan na le himna ti lai takin chuti lai ka thinlung a thulo om wang a chu lali suwa krista chan chin tha awanga himna le muan na lo hi kan pathian hian a pom lovani ti hiani khovelina alo buat sai ve hilal pana pompui lo mi in lali suwa krista amangai na awang le lali suwa krista du dan zong an nuna tuma wanga phuba alak du ngoi na tur khopa achunga thil dik lo ti tu chunga po a phuba alak le du lowa wanga himna le muan na lo omte mi in lali suwa krista du zonga oma du tlat awanga
achan ai lo tur mi na thona pek an tumpo a nartlat na awanga khovel korap lo him kan lo nei na te ke mani du than na mangnge yala li suwa kan mangai na kan ti lan let ve na awanga khovel alo muan zok na le a him na hi kan lalpana atum ania min sin sia na le min en thak phak ve ka wanga muan na le him na hi lalpana tum ve ni lo a chan chu thil tha a chuan abula thil thalo a le lam chi a keng tel tlat zel khovel thil chuan dam doi te po dam na turin kan eya kan nat na ati dama ma se side effect kan ti thin kha ngong dang a nei tel thin chu tiang chi a chu ni kan him na tur le kan muan na tur min buat sai saktu te hian kan that na tur nia min zor na sat viau chuan ke ni ai fe hian lok pui tur an nei an ni lo mo te hi ngai tu thlen tru la chu ni a cheber donin ani nge yang ti na lam ni lovin a cheber donin kan chunga top in tai nei lova an lal reng na tur man ruwa ani savdhan india kan entry nem nu hoin kan tui pui thin khop khan ka ria savdhan india te po kan en chuan kan triang fingerprint kan ti te veta kan kut je thalak poi mo zia chu min tuala thata pistolina ka pe mo chemina vil hlume mo kha chema khan tu kut zia nge lang ti kha tual that tu zon chu anani kha chu lampang shrim shrim zong chuak tu forensic ho te kan nei ta min chin siana ber kan kut zia le kan min no te kan pek to chuan sarkar kal zonga thil ti nia kan hria chuan kan tum lo deva hruai koi le or tir dua hi ol te kan ni to ani do na ni chung thleng chuan in ve na tru la ni zaina chu wang chuan ka soilan du chu an ming han lam em chu moi lo theyanga Mizo arama chuan pani chau kan la nei chu ti khop chuan tlina hara charter accountant te hi in zia tlina hara chu tiang charter accountant nu pa charter accountant ni vai ka hriat te ka ukil mel hriat ve te an mani ngei po then chu Mizo rama cheng mek te pon nia a then chu sil chara Mizoram engemoron supply mania factory nei te chung vai million ho chuan tun thleng hian an ti du mi alo nia ka mel hriat a then chu ka thian ka ti ve ngam te ni china ka soi chi khan soi ani zel kan du lo dan de win mi an thuai wakang kan chunga thu nei na top kan pen di ringot do na sin an ti zel chung ka hriat te chu hindu le musulman vekan ni Christian pakhat man tel lo ma sen ti mi alo an mani ma khonga in an pathian in ti su u ati an ni ve thei dan kong a om ve po ni lo ma sen ni chi na ti ra ka soyang khan ke ni chu mi ang ni ve lo lo na awang hian kan buai tam lu tu ka ni ka soi thri na ti hian kan sar ina min hril thin ani kan zirtir tu in min ko fala pathian thu ka soi ve thin awang in no pangte in kan hostel warden ania pol kwa kan zir lai velin thu hi soi ve thin si Lalpa'n malsawma hei tu na po kan hlim viau mai si a hetiang renga ni hi chuan do tu ilanga do na nang ma do tu tur che hi ring lo mi te mun shana tanga local dai ture moti lo la Mizoram mi nge I ring Thupui te hian an do ber don che ti hrelok la in ta thriam la chelang che pathian thuwa chuan a hniak tam lam ani ngot lovania a hniak tam lo lam zo a trul chang a tam zo chu kan warde ni na min fui na ni chu hun lai chuan kan sikula crusade kan neya speaker amin manawangin pathian in malsawm kan lam ve mup mai sia tun thleng hian chu adik na hi atakin ka mu chho zel ni hian ka hria a kan zirtir tu pa ina kha thumin lo cha kha ring tununa le he zorama hian ala dik zel don ni hian ka hretla ni ka ngai tua ne wala li suwa po khana niak tam lam zui ni se min chandam tur khana tling don mi alo kha lo nia
ahun laya aron pian chua hun laya dan le dun le an khotlang kalphung bak zawng zelin a ep zawng zelin aron kal nia mole choi moi na tlang ringot ngai tua chu ni selam miat ti dam theina samai sia an sa kho pui thiam le hun lain ho tu ti kharon thurwal pui ta sela khen be chu soilo a ropui rep rep viawang ma se min chandam na tur kong cross kong a zo na kong a chuan aniak tam lam lama u ngot theilova mina dik anti zong zong a men pui ngot theilova ama pathian in ti tura pek le ama pathian in kal na tur kong ako muwa mi ngai dan ngai tua man lovin tor na tura po arap chat chat zo kani chu chu anung kan zuya hi ni boxia chuwang chuan nol pui Christian Mizo kan ni na tang hian mi mal Christian ni atul ta le mai kan tling fel 5 fek kan ti na ni haulovania ma se lali suwa Krista dudan anun tum ngar mi ring kan ni hun to khop mai chu thoma si vanram a hi alom chiang ani ti le khabuziak tu nu kha a chan chin khang kangai sang khop mai a khanu ka lali suan khatianga abiak na chan bulpui vanrama po tum som paruk nge som pasari la ya suai khania khatianga lali suana suai du na chan bulpui kha engdang ni lovin apian tharni tanga thil lo ber chu I suati lung ni lo ani top mai ne I suwa poi soi kha alaw ni tin top mai chu chu an nun vong tu ta na manga lali suwa lung nur na tur le lali suwa lung ngai na tur anga om lo atum tlat na kha lali suan alom lutuka ka thian tha ini etia am thilin thupala mu ngai lo zong zong a mu ti ra suai ni keipon katlin lo chu chu ka zir thina har khop mai achan chu kan yang hin ni ve thu ka ringa han in tho buai tak tak te enge mo thil alo kala thinlunga ma chhop alo om tut tut chuan pathian ngai tua tel mi alo ni len ka nga thin trong trai nun ti te hi chu tak hian man hian har mai mai khop hian kan ria tam takin trong trai angai lo kan nun hi trong trai na ni an ti te po hi an soidan zawngte chuan a dik thup theidan om thowa ka hnial vek ani hran lova ma se ke chu ka tlin lo kan tho buai tak tak phei chuanin ka ma atla kha thei pato pati ka tum na lama hian ni leng ni tlawan vuaya voi khat ma lali suwa ming ka thinlunga aron rik mi alo hi a om chang atam ai atam zok hial mai the chu tiang mi ring chu kania chu wang chuan chu tiang mi hring ni chung si chuan eng tin nge ni ang ka lo ka man ve hun le ka in ngai tua chua ve huna ka thei ang to ka ngai ven thina ama pathian chu ka kar ve thina ni lo phei chuan a kong dik eng tinge ka hriat theiang zoram Christian te kan buai na ber pakhat chu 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 ni Lalpa'n kasoi to thina zol nei min pek chan te po chu tiang mi hring chu tamzo kan ni awangin hun tamzo ka lalpa pol thei thin te lalpan a pol thei thinlung nei mi hring te ka lalpan zol nei a mang ta thina a bet ta thina mi zong zong in kan tlin ve lo awangin chuan chu mi te ne na thu thleng lo ngai thatok vel mi hring chu kan om ta ke ni ang ho chu ma se Israel fa te chungchang Bible kan chiara lulul kan ti em thin ang mai khan lalpa mi chu tiang an hun tam zok lalpa ta na in pe fum fe vek thei te na lalpa ne na tanga an thu don min hril chon lekha kan oi du le mi alova chu tiang ani chuan lalpan min hril ve om em mai kan han ti le lau maya a buai zo ta thina ni chu lai tak chu Lalpa'n abiak thei tur ni tur chuan aman pek tur tam lutuk kan tlin vek lovatin alom Lalpa'n athuruk nen lama ashril vek ni tur hi chuan
aman pek tura sang makan tlin vek lavalom chuwang chuan mi bik lalpana abiak thei tura in ser thiang lim thei tele an nun zong zong an mi hring na zong zong le an chung le kuate nen lama lo bai ngam hial khopa lo in pe lalpan abiak ate thulo oi ve tal hi chukan ti tura ni don lom ni ale lingin chapo na te po ni thei om mange kati lalpa biak thei tura mani in siam rem thiam leilo in siam rem thei leilo ina lalpana thuru min shil ve tura in ngai tlat nakha chapo na ni thei mai in ka redeu tlat mai ge chu kan pathian la hi ti dan bik te nei lal thu duwa nia thu du em mai boxia voitam tak ka kar fova aduna lo chuan ka kar lo tlin kala hrelowa ama du na te ang chawa thok thina ni wangin ka ngai dani min ro na tum reng lova a thu thung apui tlin theina tura ni pho chuan mi hring nun na te mi hring ngai dan te mi hring thlir dan te hi enga ma angai lova min mangai lo chu ni mi alo ma se thutlung din chuan tura tan chuan min ren hlei lova chuwang chuan pathian ro rel na lalpana aron ve tur tiata in ngai ang zia zanga thil local le lo thenga lalpana ashil ve tur nia in ngai tlat ma nilamin lalpa biak po thei tura in buat sai boxi lo zoram christian kan ni mayem le abiak po te atengai sang chuang boxi lo te hi kan ni mayem le chutiang kan ni chuan kaldik a har ngotang chuwang chuan zaina po hian ngun taka kan ngai tua a kan hon nge tura ka du chu keipona ka zirreng ni tinania lalpa lung oi lo na tel mia lawan nun man tuma lalpana athuruk HRIAT tir thei na tur mi hring ni ve tura in buat sai na konga tran kan la ka thul hle ni chuti ni lo chuan kalahare mai buaya ole mai chuta kan pathian yana rong bol tu te ami biak thina te reng hi ka han ngai tua thina leilung malsawm na te hi avur bik chuang po hian ka hrelowa avur lo chu soi lo an hre om zok emoti tur hi ni zel boxia bible han ngai tu an thlir ve ma te u pima chuan ti dan taka thon thu chiar ina chiar the to man lai ni to wangin thon thu chiar tak tak kan chiar liam le lu tu ka wang hen an din huna kan zukin din tir chin lova zol nei jeremia te hero pui kan tia athu le la ngai nom kan tia kan lek lamber te zinga minia ma se zol nei jeremia le khabuwa hian athu puan lalpana ashil an oi sakta ka om mi alo nia chang le an mana ti luman tuma an he ka chuti reng chu ni an choi moyan ngai santa ka om mi alo boka an mang an to pai ro chuan trong trai turan som trong trai turan ni berang chu lalpa ron sak turan som ro chu tong vea chu ti lawa chuan zol ne jeremia kong te awahan ha thak trau te alulem chu wang chuan mi hring tar mi ta tang chuan lalpa mi man po HRIAT har lutuk tharau mit vuanga yalom kan te fu lo cho kani renga ka soi thina ama in hreve chi alo mai thei tlung ve la khian pathian mi man lai tang in trong trai kan ron thino pol thum po pas lo nu pakhat thingtlang nu ve mai ani kan tan phei chon pitar ran ni ma se theology an ropui tak ten an mang an trong trai tur an han
pan chil thin ani tlat a Greek tonga chuan ti tur hello a Hebraya chuan ti tur hello chumi khami Bible commentary sia chuan ti tur hello ma se Lalpa'n nan leng dun thina mi fin na ya fin zok abula reng thin na chuan chung zawng chungah chuan a da an ron an mang anin pan thina ni voina hian dai sual lo na kong tur chu Lalpa'n na in biak po ani a zawng a zaka bepop vek seng lo ani chuan Lalpa mi biak pop te thu o hi ka ti ve tur ani kan ram din hun po kan bul tran na tangin nasa takin setanan min chu awangin bum na sang ron lekin biometric data po shelote ngai poi mo lote in tam takin kan lo pe fel to kan salta na tinget turin mani le mani thui tak kan lo lut to ani chuwang chuan voina hian Lalpa mi te na Lalpa'n kan ram chu chung zawng ata chu min chu azalen atuma adua akong alo hril lok tira pastor chona ten lo awa kan ram chu a theina tur chung kan insal be tir na ke mani nge po kan lo insal to na zawng ate chu zalen na kong min ko mua chumi tur chuan voina hian ke ni ho te hian Lalpa thil min tum sak chu tu dang tan ni lovin ke mani nam tan nge hian alo ni chu mi thok chuak tur chuan mi dang ngak man kan ni lova nang le ke nge hi kan tho chua hune kan ti kan ron aw ve ta vak mai chu ni ber hi chu tu na kan din mun hi ni kan ti theyat lem khopang ma se voina chonu lama ka soi to ang khan thei to kan omna hmuna kan lo chu azel hi poimo holama khan toite kan ti tia kapu ne la hian ama chu ka soiri lawanga kan ram din hun chungchanga te po sap ming kan put na sat zia ti ang rengvel te kan soya heng kheng mai hian ngai tua tur atamani hote akan ngai kheng hian ngai mok ahun to ani Mizo ni alung oya in ngai san ve hun to ani kan thu soi zawngte heng lai kan ron in chop chua thin zawng hi engdang ni lovin Lalpa'n he chi min thlan na min buat sai na pui thiam chi ni tura min buat sai na local zel ma na tanga azol nei pusai khu mate pudar phokate pastor chonate puchong khupate le midang dang te kal tlanga kan kong tur le kan ni na min lo hril to kan lo than chua chho theina turata na Lalpa awanga in soma tran la tura thei top chua tura in ngen na ni bermai HRIAT zawng soivek don chen midang soive no nei don lo kan clip don to mai nge ta chuan ti hian ngun takini ngai tuang u enga po ni se voina hian tu te man khuwa kan tlai alani love kan puan ven soi chinga kan tran chuan Lalpa kan lama tran chuan tlai ala love chan tur kan la kan ram hi ma se midang kutada man eroni to lo tu te mo million pui le mithil ti thei tak lo ding chuaka min ron hnuk chuak tura ida lowang u enga po lo ti sual to le lo ti dik to lo kan ni theu mai thei nun hlui chui tlak nei lo deu te po kan ni mai thei amai ro chu min na min chir the thin na zong te po fel na dan konga po kan lo hlen chua thei na turin kan nun dana po fim khurin lali sualung oi lo na thlen tu ni law min he ram tan hian Mizo ni hilung oi taka chuang taka puzelin tran ila zelang uti kha ni phot mai te se Lalpa'n thu kan soi te kan zat an mal min som sakro se amen.